hei hi tun ma a tui per an tiang kha nia tun lai thang thar ho hianin kan la hrelo mai theia hei pulung muan an tui per a siama la hmu lo te tan kan han tilang ani hi ti hianin a in dawh khat ta a in dawh khat hnu hian a khah hian a buk ta an thing ri ta kha ni a hi tui per dik tak ani ti hian ti khan a in ti ri tlang tlang ta ni sa hlau sa vom te sa ngal te heng ho hian an hlau thina tiang hianin kor kama te le kan thil thlai chin bula te hian tuia om that chuanin he tiang hian tui per hi an siam thin ani ti hian a in dawh mal mala a khah khan an buk liam le ta kha khan a thing ri ta thin ani ti hian hei helai hi pumuana phai ania savom a chuak thina hei fu hmunah hian henglai fu hmunah hianin a chuak thina an chang pe hlom lo nge ni ti hian tui per a siam ta ringot mai ni hei